Kan sawi tawh kha amah hi zanin hrim hrim ah chuan fuh chiang te a ni ta mai se la J Hmingthanga a ni. Eee len chhungah pawh an vak na. Hei vawiin duai ni engzah nge 27 umm vawiin ni 27 a ni a December December thla ah e hei Teihei luipui hring kak mai a tah hianin ulawng manin thian ho in an kal dawn a tlangval hming thlang a lo hawi lawk. Tlangval Buaitea ni hetah tlangval Duattea umm uai uai kan mukbang dawn a chhang e lawng tih vel te e hei hetai kan len ken tur a awm a tlangval hmingah hian ulawng hi kan rut haw dawn a ti kan lo thlir zel dawn a ni. Chuan ei leh in lampang a ni. Bucket kan keng a, chu chuanin kan chhuak chho dawn a ni. Bucket kan keng lo a tak tak in sawi tak ah chuan a awlsam lutuk. Nia awlsam a le. Uai uai pawh a tam. Tlangval hming ah pawh a keih lian tawh bian bian khawp mai hil ṭam tawh ti. Umm kal lamah chuan kan phun thla nasa ang reng a buaite kha kha hawng rawh le han mix teh u le. A hek ang chhoh na tur hi ni kei chu. Hei thenin riah an rawt a, in lamah kan nupui ten rian rem ti der si lo va, a va han buai thlak tak em. Kan nu kha kan lo bai bai lawk nge. Emaw hming thang kan nu kan lo bai bai lawk nge ti si a le. He. Lo en ve leh ang. In bialu te in bai bai ve dawn em pui te. Ka ex ho zawng zawng kha. Ka ni lo nge bawi te ni. Ale. Um. Kan han ei phawt anga nakinah len deng te nen ulawng te nen kan lo let leh dawn ni. Vawi khat hian khuh chin a hei chu test na tih a deng dupa hian. A test na te chu. Thu e e hei a buaite kha kha e hei a aw ulawng kha han lek lang teh le ai a lian deuh hi hei hi hei hei i kut phah lo dar le e khai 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 tih dawn tawk buhfai chu hek leh dawn Hmingah khan a tang. Ulawng chu an tawlh mawh lutuk a. Kha kha tak kha kaikuang kaikuang kha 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 en na tak a. Kha it is na pawh kha ti zat kha khuh te chuan e khu tling tling ve deuh e. Umm uai tham. Umm tih zawng kha nia tunah chuan a bupui kan hriat chhoh tan dawn a an ring mai ro en chu en chu en chu umm tunah hian deng dawn a a hmui chiah na. Parh tha ngang mai awm emaw awm lo emaw han parh em em ringawt phawt mai sela thil hi chu dik vel theuh a ni awm hmel em a chhuak hming a saw e ti chhuak zel ti chhuak zel hmanhmawh deuh mai rawh khu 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 tling hmak hei tah hian tah hian tah hian ti mai rawh khamo khamo a lung awmna atang khan thlang tan mai rawh hminga chuan ai duai thlan tir rawh thlan tir rawh lung lung kha i hmang tangkai dawn e hminga ai satel kan tih tiang saw hmawm hmak hmak chi nia ai satel hi chu lo la char suh u in chu helh lutuk tia in hauh deuh te ngai thin a tih vel chuan khu engmalh nalh mai ni lung karah khuan tikhuan lung nen khuan an tla khawm ang a pangpar bun hmak tawh a ni tiang hi kan tih thin dan a nia hmawlh chu a laksak rawh le ka tin kha buaite a hna umm tunah khan buaite khan thun nual bawk. Ke zi chi a ni der si lo ulawng te chu aw khatiang tur a ni. Sangha pawh ngaih loh hi. Tikhan an lo chhar khawm a. A mau hi mau thei hi. Tah hian vawrh leh dawn a. Kan zui hnem ang reng si parh nalh leh khap mai a nge ni kan an dawn a ni heng lai chu mi in an khawih nasat avang hian sangha hi kan beisei lutuk thin lo va eh hminga pawt dim deuh teh sawn chhuak nasa a ni aw sangha te te pawh an awm ve nek a kang a mi an chhuak zel an chhuak zel a umm a pawi lo chhuak kha chu a chi thlah ah chi thlah te pawh kan zuah loh chuan a vai vai rut tur chuanin kan tlin lo ang Tokyo an ti a thenin Pangsu an ti bawk a tih chu pheikhawk var lui kal nan tha em em a dai zo chiah hul leh nghal thin a thing leh dawn a lung kha tikhan lung a thum a thing phar phar ang a he hmingah hei chengkawl a hmuhnawm lutuk a phone camera pawh kan lo ngaihsak hman lo maithei a khangah khanin mi hriatthiamna kan ngen hmasa ni ta sela entu duh tak te subscribers a awm tak tak te. In ti fe sak zel a. Tikhuan tawpah bun khawm leh dawn a tah khawn. A lu nung phei chuan tam tawh tak a ni. Hei helai sarang hi an dah khawm a. Eee nak mai na. Ulawng. A chhuak daih. A chhuak daih aniang. Leng par chu an leng nasa thei khawp a umm next ah kan kal chhun zawm ang an chhar lai hi chu vai vai chuan in cover vek lo mai ang e khuh leh chaih mai a kha a piah sawn e khu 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 sangte chhuah tum a chhuak ta a van pawi tak em mahse lenah khawn la rawn zui zel a tang amaw inti ni. Heta hi ulawng te an rawn hleuh chhuak a aaa khei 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 ngha thing tin ngha thing an tih thing tan hian hetah hian a rawn phawrh reng a khei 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 hei an var an var phak phak mai le an eng tih tur a var in thau a hnung lam Bawihte thu la a thing khu lo paih pui thin tur. Kha kha second man tih tur an ta maw? Tal vek vek mai hmuh em. Hei pin hi lo le. A mei hi a eng a, a eng sar a, tin a dul lampang hi var sar a. Nakinah u tawk an chan chuan ei tlak lo ni. Eee tlatling hmak mai heng lai te hi. Nawm hmel deuh in ti teh. Hming a tam hmel deuh deuh tawh. Buaite kha mau lo lak zel tur ka ti ang kha. A thin hnaih lutuk ah khan awm lo la kha mau mau mau. Deng tupa hi Pipi chawngthu channel a len deng thiam em em in fak luih luih kha ni kan hru hi. Mai mai sa la. Kha buaite mau. Ti lang e lang vek ko le. Khei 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 a an chanak mai. Oh khei a. Khawmu lah chuan heti hi hmuh tur a awm zen zen lo reng a. Khei khei khei. Lung kha ti khan a phawr ngai rawn bun dawn ni. Come on. E khei a. Ngawrh kan chher seng dawn em ni. Eee hei a tui dawn lut tawk lian hlawm khawp mai tikhan lo chhar leng a next ah kan inhmu leng aw veh phei leh ta tham tham mai a man dawn em dawn lo vem a den chuan a man hnem ang em hnem lo ang em khawi lai nge chaw a theh tih vel te thlengin aw khei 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 a dik leh pek e. Amah hian min hliah deuh reuh a, duh ang in cover thei lo a zawk a ni. Han thei phei la chu e. Lung a awm khan a kang an chhuak duh lutuk a ulawng te hi rin aiin chaw chai hmu em tah hian awm e lawm hming a tlai lung chungah hian an chhuak thei ang em a mai lo a a deng tupa tur hian ama chah mah ni se theihnghilh ve thei nia tiangah hian kan indem hauh lo a sangha te khuh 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 a chhuah hma in man hman a ni khei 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 ha hnah hei chakai te chakai te an chhuah dawn mi chakai te chu lak loh tur an ti nih chu an hotu te lam kan han phone nghal a sangha te kha chhuak hman chhuak em emaw e khei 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 aw bun leh ta a nu nia a nu hi chu duat khale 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 a chhuak dawn hmingah a la uai a la uai ulawng a la uai in cover sen pawh har khawp mai indaih a har a tih mai chuan kan lo ti lang kim lutuk lo nih pawhin in hriat thiamna kha kan ngel a kan hlawhtling dawn tih kha chu chiang sa in lamah a chiang zawkin kan man hi chu kan la ti lang tur a ngai lo e pahnih lo la awm reng alawm bar thum buhfai chu hek leh dawn a ni hi ration awm a kha ropui sia hemi tailor te chu an rim leh dawn nge tikhan an han chhoh leng a saw lamah sawn Kan thleng phei a awmna lo inhnuk chhuak fel tawh a hian awm leh nual dawn e umm hei a tiang anga khaw vawt kar ah hi chuan hnap a tawlh leh tawlh loh pawh i hriat loh reng reng a kha hming a i kut bula kha bawihte rawh. Chak ai. Nu nia nu hi chu dawt tur. Pa hlang kan kal a zanin chu engkim a nu piang chu duat tur an ti zel mai a nge ni awmzia ni. Khu lai pawh khu mahse nakinah hnaih lutuk loh ula a thin per lai kha chuan vawt duh ania pum leh ta hnak mai te umm tui dan asin a han ti lang hnai lawk mai a lian asin hei lian a dul a kir si ei ve dawn nge kan ei ve dawn kum an kinah tam hunah an rawn an thlen phei hma deuh khan a lo deng hman a. Man ang em man lo ang em man ta se a tam ang em tam ta se a tui ang em tui ta se buhfai tih hek ang em tih vel thleng khan ngei tur a lo awm hman a a hnawk deuh hlek a a man tam lo maithei a hei chu chuan chu ulawng hian hnawmhnawk kar a tawm hi an thiam em em a talent dawn ve ania talent tam tak hi nei lo ulawng hian. Hnawk ngang a nih hi. Pute a lian khawp mai khu. Lung duan lung chhar mai tur va vang ve. A hnawk lutuk hi chuanin a deng tur tan pawh hian a hahthlak ve thin khawp mai a buaithlak a ni. A awk duh ropui mai sia a tui lo lo hi a awk duh atanga he lo zung su a tawp an khar leh thei tep tawh e tling khawm leh hnuk mai khu tawh a. Heu nó eng lại số số mấy ê cái nhà tiêu của ông đó nè mình buồn dậy hiền. Thawm a awm reng a tah phei hian ramhmuai lian kawn an ti deuh maw helai hi. Ramhmuai awm lawm. Veh phei leh dan dan a. Siau mai a. Kaikuang pawn awm e hetah chuan khu hung lai ulawng te te hun chhuak a kawm ti tak a ni a rap awm zawk ang lo en reng rawh aw le han thing leh dawn a dengtupa hi thiam kan tih tawh kha kawr lum a ha a a huh mih lo a chhar tute hi kan huh nasa zawk a maw tih mai tur khawp a ni. Thlasika len den chuanin tiang tur hi nia kan huh vek chuan tawrh zawh rual a ni hrin lo ni mi pali insem tur kha tin a man dawn a nia. Hnai te atangin kan lo lang e aw heng hi ulawng an nia ulawng deuh vek hei hi ulawng pakhat a nia hei ulawng pahnih hei hi kan hmuh ang hian hnah hausa thing. An tla nak nak tawh bawk a thenkhat khat hi tin thenkhat khat hi a chungah hun la tang bawk a e khei a a chhak lawkah khian denna tur a la awm e a ti a en pawh kan en chhoh tha ngam lo ni an tlan ang tih kan hlau ve tho bawk sia kan hmuh ang hian e a lui hi a thui deuh hlek avang pawn uan leh tu ang te pawn kan la siam tur a ehehehe tawp khu zahthlak hle mai a e uai nalh Johana pa in hei hi lo en ve sela e khei a e tin te chuan kan seng dawn ni in keng vek ang hei hetlai te hi aw englo a ni tiau chhum te hi tam tawh a camera te hi duh ang tawk in a fiah thei lo maithei a hemi hriat thiamna kha kan ngen ta sila chuanin chhakah hian beng leh nghal dawn a hei chu tikhan lo chhar phawt sela chhakah hian veh chho leh dan dan a. Hman ang em hman ang em la nge den leh dawn aw par leh thuai ah hian len hi duh thu sam lo deuh hlek a dik taka sawi chuanin kan siam chawk nawk nawk a kal hmain chuanin a hrui te hi a sei tha lo a hla deuh atanga han theh tur pawhin remchan lohna tam tak a awm a tin len hi kan duh ang eee an chhuak an chhuak kan duh aiin a la hraw hret a. A chawi zo meuh lo ni rawn chawi chhuah lamah pawh khan a zahthlak loh hle mai a sawtah sawn team khatin an chhar tawh bawk a uluk deuhin ilo en ang u hmiang helai hian eng thil nge thleng dawn tlangval hming thang hian eng nge min hmuh tir dawn le. Kan en dawn a ni. Khatia lung an dah luh khan ulawng thin thlak a nuam ta bik em em a ni. Chuan a tawpah awm hlawm kan tih tawh a, kha lai mi kha i thin pel tawh hming a. A tam lut tuk a pakhat tih vel mai mai kha chu engah mah ngai tawh lo ni. E e hei a tlakhawm tan tlat mai. Kha mau hnah mau hnah pawh a ni lo hnah hnah kuang nei an ti deuh kher thin a heng lai ramah hian. Ehe khei a chhuatah huan tlan awm nual tawh bawk a tunah an bun ang a a bun lai tak te pawh hi helai hian ruah aw helai hian helai hian helai hian tling khawm tunah a bun lai tak hi khei aw khei rawh chheih chheih chheih. Aw e zahthlak loh thei hle. Kut a rual hrim hrim a char hi kan hneh mai mai a chutiang ni lo se kan char hneh deuh lo zan in hian. King mak tawh a ni aw helai pawh hi a bawm hi kan keng teh mai thei hetiang a ni ka pawh khat vek tawh a ni hei helai te hi aw. An lo deng leh a tah hian hei kaikuang chu per ve leh neuh neuh a duh ang tawkin a denna tur laiah kha a chaw chahna lai kha kan chiang lo a chuvang chuanin deng risk deuh titih kha a nia mahse a deng dupai chuan risk kha a inti phal chiah lo va ama chan a ni si maw. Deng risk a. Kan veh chhung a rei bawk a sangha pawh a khuh vak lo tun tum chu deng ri sah pawh en ta cheu hu a tia en hian a tam hmel loh tlat kei tilai lawk ah hian a awm leh aw an lo chhar sela feh phei leh ta them them a kan va kal hnaih deuh loh chuan ni hian hmu thei dawn si lo va khawilai ah. Saw lai vel saw ni ang. Saw lai saw saw lai saw theh tui deuh tawh mai rawh. Hei hei hnim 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 a khuh tel palh a tunah kha chuan a kang vek dawn sia tlan phei ta bun bun a ni. Fuh vak lo maithei mau a awm a a khuhna tak khan sangha tle pakhat chu a awm a hnuk chhuak mai rawh mau a awm. Kuit vek awm tawh lo. Kha sangha tle. Sangha tle pawh an ti phal tawh nang sangha tle ni kung khu. Bawihte an che leh nawlh teh se. A dahna tur hi tikhawn a stand siam chawp a ngai a a pawh chuang lo ang awn ri ri awn ri ri sangha aw ka ka side a fuh lo nih kha ka rawn pui ang che lung ka lo dang aw tla thei em khawilai nge lung dah tur. Tah hian lung kan thun ang a thing leh char char mai dawn a ni sangha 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 hman rawh chung u sangha te a rawn theh chhuak a chu chu a ni ka en tha duh lo a a tle lut tuk a aw a tlet em avang hianin a rawn reflect let thin a chu chu mipui mit a ti vai ang tih kan hlau si. Aww ka va han hmangaih tak cheu em chu mau hnuai mi khu leng phar a ni hei thenkhat chu an lo vui dawn dawn a khang te khan nia intih vui vai te hi hlauhawm em em a heng lai ram chinah chuan in haw sawn ang tih te hi hlauhawm tawh a thlarang tih ang reng ka center ho in koh chhuak nasa tawh si a chuan tah sawn pakhat Ka va chhar ve lawk a nih kha kaikuang awm ve nual a tun tum chu tam deuh han tih ang tur chi phei kha chu a ni lo mahse awm ve neuh neuh a ni lengphar kha an chhar neuh neuh a kaikuang awm ve nual bawk a ka la cover fuh ang chu maw hemi hnuaiah pawh in la awm kha aw. Kha min hauh leh hmain lo chhar mai teh u. Leh phei leh a hetah hian deng leh ta thui mai sala sala a va nal ve mawle an dai theu tep alawm e lung a va tam ve helai pawh chu an chhuak ang a hminga. Bawihte kha i in hmang thleng mai teh ang nakinah ka inthleng leh dawn nia ah kalh theih nang e kalh theih beng chho zel na denna tur kan la nghah ang reng si kan hmanhmawh deuh loh zawngin ih a chawchah khan mau khan paih lawk teh mau leh hnah ah. Come on, come on. Eng ang Hei nge heta hi dawn? ulawng. Thil eng hiang. E Su su. tlem azawng chu awm leh tho mai a. Het Chi hlir. hi chu hi chu tek chhuak leh daih mai a. Khua kung pawh a tel lo awm khum kung aw. Ka ri lang hawng chu. Tihian an lo chhar leng a chuanin chakah hian lo deng leh mek dawn a ni. Ve leh dan dan a theh leh su mai a awm leh ang em maw an beisei hi han ti sang leh phawt mai la e an chhuak nasa chungah hian saw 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 chungah kan hmu pha lo mai thei a chhan chu va dai ve vak khan kan tih tlan sak kan hlau bawk si thin a na. An lem deng tupa hi a khawngaih thlak bawk sia keinin den chhawk ila engte ual kan ni awm bawk si lo a. Thiam hi awm ve a tiangah chuan a hnuaiah khuan han tal leh nasa tawh khawp mai a tlem azawng chu kan man leh thei turah kan inngai a tah pawh hian tam deuh phei chu kan beisei lo va. Chu ei khawp vel te chu kan in hawn ve thei mai ang chu ka khat rang dawn lutuk ngaw rawh a kenna kha buaite sarang kan la nei em polythene pakhat a la awm a nih chu lung thlak loh khawp mai lungmum kha lo dah lut hmasa teh a heti hian lungmum hi hei. Tak ka pawh e kheia thahnem thei fu mai kan beisei hi kan tih san loh pawh hian ulawng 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 hmun e khei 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 a eng emaw zat chu kan man ve dawn hi Pathian zarah Kan va thlen phei hma khan lo vawrh leh hman a, a hnawk deuh hlek avangin kan um pha lo a, a hma kan kal chuanin kan ti thlawk zo ang tih kan hlau a, tuipui sut hla an ti thin a tiang hi Babulon lui kamah te chuan kan tap a ni, tuipui sut hla te chuan kan tingtang te kan vang thin a an tih a niin ka hria hei a ni meuh ang emaw. Thing leh sin dawn a a lang lo thlir ang u. Hnah kha a hluang tak ho hle a. Kan beisei chu sang vak lo a a tang a len kha heng hian in beisei kha kan ti sang lutuk lo a helai hmun chu e tlem a zawng chu lo awm ve leh tho mai a mahse thlang a lian kan tih ang tak tak kha chu e an awm tho ha ha lai kha an tam lo nih hei chu kengtu tan pawh a rit tham tawh ang. Polythene ah kan ruang a kan ka lo ak dawn a ni. Khilai khi khilai khi deng khi saw khi khilai khi. Hang leh thut ang tih hlo a. Ni ve deuh tho mai. Thu thu ni mai. A deng tu pai nia. Ve zawm e. Mui kan phul na kan thleng chhoh leh dawn a. Mui phul hi thenkhat chuanin chawchah an tia. Thenin hmui kan phul te an ti mai a. Heng hi then chuan ar chawn hmang a keini chuan favai len zan ah hi chuan kan hmang thin a lo deng parh leh suau mai a a fuih lo ve tinge blur deuh tlat a aw camera hmai hi kan eh aw fiah ta e kha lamah khan Awm ang em? Awm lo ang em? Awm ta se, u lawng an ni ang em? U lawng lo ni ta se, tui ang em? A heuh. Kawr thin deng. Rah hnem khawp mai a. Thei tin thawng. An ti thin ang phei chu ka hre lo a. Sawh lawk dawn mi. An hman lo. U lawng char kan la ngai chu. Ka mi mum deuh hlek kha. Buaite. Kha emaw kha. Buaite tawh sai pawh a che ve deuh tlat tawh mai. Hei chu. Eh, ava lung te ve hei chu chingkawl lo awm nih chu ulawng a tam vak dawn lo nih chu chengkawl in an bawm hi chuanin Tunah khan deng risk nge a chah chu chah tho a chengkawl in bawm chuan ulawng hian an bawm tha duh vak lo thin a chu tam lutuk loh kha maw Well, let me enchhin you, okay? Is this is ulawng sap te pawn kan lo en mai thei a this is ulawng and Mizo chawhmeh. Joining together. Le. Next ah aw. Chal he mek a. Hei lo en chu kan hma lawkah hian denna tur a awm a. Feh phei leh ta them them mai a. A style a hi tam lutuk a. Tam lutuk a tih a deng tupa hian nge kan en dawn saw saw lai sawn a la awm bawk a. Denna tur i zuk hmu hman a mi kan kan hmuh pui ve lem lova tlem azawng chu awm tur ah ngai ang aw kha dum a tam em alawm tlem pali panga vel a awm chuan tawk mai. Ka beisei hi ka ti sang vak ngai lo a kei chu a chhan chu tam deuh ni se chu ka duh tho kaikuang ka lam ka fak ka fak ka fak hei ulawng kha buaite kha tami ka char lawk teh an tlan chhe duh lutuk a kaikuang ho hi chu a ke nei tih takah hian an kal chak em em leh nghal a a berh deuh hlek a nih hi marawh chu ulawng hi kan ti bal vek dawn tih na a ni lo a. Haw dawnah kan sil fai vek dawn a ni. Thianghlim charin a ril hi an khei ngai lo a, tin ulawng an rep ngai lo bawk. Saihlum hrual nen a inang reng ulawng rep chu maw hriat ve mai mai a. Tawpah tling hnak mai a. Ehe pakhat pahnih pathum pali panga paruk pasarih pariat pakua sawm a chhiar lo mai teh ang. Lawng khat lawng hnih kan ti mai thin a kan u ah chuan a piah khan hming ah den leh nghal na a awm an lawm a ni khawi lung kha ka lo keng phei leh nghal daih ang a piah sawn deng leh dawn a. Tikhan an lo chhar zo mai ang a midangin tah hian lengtupa nen hian zui phei a nge thleng dawn nge thleng dawn khawilai nge khawilai nge khuh lawng chu tam mai tengris pap eee den sual ta pawi khawp mai a mahse tlem azawng chu i man tho ang lung lo ah la lo la i den thelh khu khu lai zawnah khawn ning ka hria. Chhan chu a thlana kha kan hmanhmawh deuh thin hian a thlana hi hei hi sazaw hniak sazaw tial vel nih kan ring a nungcha te hi chu duat tur an ni e hei tlem zawng chu man tho lo heng chiah fai sela tah hi ni mai hming a lena vawm parh a zo lo a a lo in bat daih a umm a makawr ah. Kan ti tha leh mai dawn nge ni. Ze a zang tik a ni mai a. Nia man tam lutuk pawh kha a rit mai a keng tu tan a thlak mai mai. Kha kai kung an lo thut chilh leh nge lai hian in lo en ve duh takin kan tia khaw vote karah pawh kan a huh leh huh loh pawh sawi lovin nangmahni tan kan cover i i hup i hup. Lo hup tlat mai a. A den sual intia maw hei hi. In hriat sual ni lo maw. Den sual lo se chu kha ai khan tam ang. Ulawng kha maw tuiah huan lo leng reng reng hleinem. An lang fum thur mai maw. Hei hi ulawng a ni. A ber avang mai hian iai suh u. Silfai leh vek tur a ni. Tin hei kan han chhum hian natna hrik kan chhum fai vek zel a. Bawihte lung kha tuiah khan an chiah lawk teh a ah tan em chuan e lian tha hlawm khawp mai. Tuiah an chiah lawk teh a. A khi hi a vek reng reng hi a. Engmah pawh kan sawi thei thei lo ni. A chak lawkah a la awm a. Maw a chak lawkah a la awm a. Ani chuan chakah kan lo insawn ang aw. Tunah hian a inthlang leh mek a. thlang uluk deuh tawh in a rinawm a chinah han deng fuh lutuk lo va tah hian eng nge kan an dawn ka tawng ring ngam lo keimah phei chu camera hnaih deuh a an tawng nge khawi lai zawn nge a ri stop a ni a denna zawn a denna zawn a chaw theihna zawn pawh hre tawh si lo va tui lo thuk tawh ang reng si a parh chu parh tha khap mai a fuh chiang fuh chiang lo amah hi fuh chiang te a zan hi chu ni tawp tawp zel a lui lamah chuanin ani bak je je lal hming thak a ni tawp mai ni tlem chun awm a rawn ti leh a a tih hi chuan tlem an awm tihna ang deuhin ka ka kha lo hriat thiam deuh ngai a duh nana khan tawh nana ti leh sak ngawt mai rawh A ko heng khu in ka sai huang vek a. Um comment leh thei ta e. Lo let leh ta a aw kai kawng ka chu kha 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 man nghal angai ka tiang kha chu maw. Tlem chu ang leh dawn hi. Ngai lo kha kai kawng kha chu man nghal zel angai kha. Kai kawng pawh a lian ngang mai. Te pakhat mah la awm lo. E e e tu nge. Ulawng hi rit tawh ang reng kan tih tawh kha. Ka tluk pui leh. A nek tu mai ang tih kha hlauhawm a keng pa. Puak phur ang zawngin rawn kal lo ilang chuan in buai der dawn hi. E ni daih ang. Lung kha hming ah min lo pe nghal daih teh a. Lo ak daih teh. Kai kawng. Ak leh. Ak a hawk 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 aw. Bun leh ta tak mai. Zah tlak thei ve heng te chu tunlai khawvelah upload chi pawh a ni dawn a mawn le. Wow kan delete mai dawn a mi kan video hi. Favai kan chiah thla a e kan chawchah kha pangngai deuhin kan sawi lang tawh em aw favai leh chirh kha kan hmet a heng chu chu kan han chiah kha a ni a umm saw lai sawn a awm a umm theh fuh ngang mai kan sawi tawh kha amah hi zanin hrim hrim ah chuan fuh chiang te a ni ta mai sela. Je Hmingthanga a ni. E len chhungah pawh an vak nak nak mai a. Khu khu kan ka enna zawn tak khu favai awmna kha ania. An lo ei hnem ve khawp mai tawh a. An puar tawh ngawt ang. Tah hian. Khu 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 kha kha ang a khu vang a hawi khu ang kha a hawi An bun leh dawn a suai khu khu sangha leng phar tian a ulawng leh sangha zawng hi nei a kei chu lung chih min pe a tikhan e khei a buai te kut pah hi a lian tawk khat fif a ni. Khat vek zel a ni chengkawl khu chu chhuah leh ro nakinah ulawng te pawn la hring ve thei a feh phei leh ta tan a feh leh ta feh leh ta amaw an fuh chiang te a ni leh dawn em Malim hnar chat kan ti mai thin a he lam khawthlang lamah chuan lak phawt ni se tin. Khawchhak lampang thenkhat kan unau te chuanin hmursawp an ti a, a hmui hi a chhe em em mai a, sangha chuan sangha tui pawl tak kan neih a ni a, khu khu hnalim hnar chat kan ti ta mai a ni chuanin ihh a bulah huan leng phar a awm bawk a e khai hei leng phar a hung fai kha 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 um leng phar khu char rawh le buaite char phawt teh char phawt teh leng phar khu eng nge eng nge e hei chhuak dawn hei chhuak dawn lak tir phawt teh hming a. Ngalim hi. Man chat man chat. E che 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 ka chu ka chu ka chu ka chu ka chu. Hmm come on. Hmm na lian khat viau ni. Mawrsawp an tia keinin ngalim hnar chat kan tia leng phar khan char theih le. Ka en fuh chiang lutuk a duh angin a lang chiang thei lo tle mah mah. Hmm leng phar ei hi hi ti chhuak emaw kan tia mahse a char le. Ei khei khei tam tawl tuk a ni. In a inawm phian hi a kan chhuk thui lo ang tih hlauhawm hle mai tha leh kan ruak tawh mai dawn man leh hming a a bawm hi a chhan chu ah theih lo a hei a huh vek a polythene awm se ka lo ak ang a chhak lawk ah khian den leh na tur a nei a kan lo han deng leh lo lawng aw chuan kan ruak dawn e khawi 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 lung kha min lo pe. Lo la kal suh aw tih kan kal chhoh chak tawh si keini camera man ho hi. Teng dawn a tah khian kal chho a la phal lo va eng a a chiahna hmu lo leh tawh. An ei zo tawh lampang a ni lo maw hming a. Umm chiah lo niang deng leh dawn lo nih chu kan chiah loh na den hi chu awmzia awm vak lo kan tia kan deng dawn lo ni mahse lui dungah hian a vawrh chhin dawn em umm an risk dawn nih chu ama tu tep a tunah khan a vawrh leh lova a vawrh leh ta eh man ang em man lo ang em man ta se sangha ni ngem sangha nge kaikuang kaikuang nge ulawng khawi ber hi nge tui ang len a tang thin a sangha man hi dik taka sawi chuanin umm len atan hian sangha hi a hawp awm loh nghal tawp tunah pawh khan kg riat vel khuh fuh ta se a chhuak hman dawn a ni len tang chu hlawk lo lutuk a. Mawng kha nih helai hian hmui phulna kan thleng chho a marawh chu deng duh lo a chhan chu a va en a engmah an awm lo tih a ni khawnge khawnge hmui phul awm lo tlat thlang leh a helaiah hian hmui phul kha awm leh a. An deng leh dawn a ni hei ulawng chu an tlan nasa khawp mai an ei zo tawh a ni ang hming a an ei zo tawh a ni ang a ni lo e deng a deuh hlek a an lo ei zo deuh duak tawh a an beisei an beisei pha lo dawn tlat mai tawh a. Chhak lamah chuan chuan chu mawng lampangah kan chhuk thlak san zel sia kan awm loh hlanin saw saw lai sawn pali panga te chu awm leh turah ngai ila. Buai te lo ruak ula. Ai hei a chi lo a. He lampang hi a ruah lampang hi. A lo dik mai mai rawh se a ruh lampang hi kan en chhin ang e ulawng chu i lo en chhin ang u hmiang ih ulawng hmun chiam alawm a kan khawi dawn a maw. An lo ei zo deuh duak tawh a chhak lampang hi chuvang chuanin ulawng man an har tawh khawp mai dar an lo tla darh hman tawh a kha chhak a kha sangha te hei heti. Chengkawl a tam rei rui khawp mai tawh a khu ulawng pawh phei chu an tam lutuk tawh lo a ni. Kan thlen phei hmain lo deng leh hman a karah mau sei deuh lo awm a hu awm ziam lo thin khawp mai ih awm thin khawp mai hei tiang hian a tih tan pawh chuan a buaithlak zo vek thin a. Chhak lamah chuan kan man tha vak lo maithei a. Chhan chu kan sawi tak ang khan chawchah hi lo zo deuh dup tawh a. Bakah a lui a dah hrim hrim a maw? Umm. Đây cũng vậy là cũng vào cái tí câu khá là anh khi lai cần đâu hạ na cái này mấy thầy Nhảy tha ai pawh te tah khan maw? Ừ ai ka ei lai kha chu ka la ak cha cha Ka ta pawh pawh dik. Mai a uang lo chhoh tan khawp mai a chhan chu chawchah hi a deng te pawh a intlem lo teh mahse kei hi chu kan zam deuh tan titih a ni ai ka lo chiang ang pawh ila uva thel tur kha ka pai hnem teh mai ni aw ani lo aw ban hah pawh ka pai tawh chinai pawh ka pai tawh kha kha ni mai kan riak dawn lo mi a tlem a zawng tlem chu awm ve e aw ka duh ang e aw fiah awm dawn tawh lo maw kan ti an lo mang ang hman a mahse deng chu pa hian thiam ngang a an thlem an thlem hi chuan buaite hei hemi hnuai mi an char lawk leh lawng khat lawng hnih lawng thum lawng li a chiar lo mai ang arsi khi i chiar seng dawn em ni tih ang deuh an lut leh nghal nakinah dang kan cover leh dawn a ni. Hmain lo deng leh a tah hian e sangha te pawh a awm lo ang khaw. Tlem a tawk leh thei rei infin na. Kan awm na zawn vel hi sangha an theh chuk nalh mai ka dinna hi hla a tet hmel mai mai a a lian ni a hnaiah phei chuan lian deuh a ni heng hi hei hei. Ka awmna hlat vang mai mai a ni. Tlem azawng chu awm ve leh dawn a ang khawp mai. Lo la hnai leh deuh ang a. Tlem azawng chu awm ve leh a. I chhiar lo mai teh ang. Chhiar chi aw zawng a ni lo tian an lo chhar leng a chhakah hian khuh leh zeuh tur kan la nei a an lo han in cover leh dawn a ni puite an kalsan chiah aw. Kum loh deuh a lo awm mai ang. Aw a lian hlawm hlawm aw. An tan muk muk mai a le. Pui dawn mange duai i pe check leh mai rawh chu te chuan a ka hring chiah bawk si lo a tu maw chuan an tel alawm a huang mai chiang door side maw e ka ka lo awm hei ni lighter pawh ka awk thei nia Lighter pawh ka lo Torsai a eng a eng lo deuh torsai hi a lai ka hre lo torsai khi maw a hmeh kalh theih loh mai thei a tu e. chuan ka hria kha te ak teh. Ai yak thei mai ak ro mai. Leng leh seng ma tawk. Chinah han tei hei ah kan lo sawi lo a tei hei ah kan kal char char a. Engfin na lai khan sawi. Engfin na lai kha sawi khan ka lo off tawh a. Seng ma tawk kha kan lut chhoh tawh a ai lui teh hret ah ania. Duh ang tawkin tam lo mai thei a. Thirtu te pawhin mi hriat thiam na a han ngen nghal ta sela a chhan chu kan chhuk rei tawh a e kaikuang chu va han rap thlak ve kaikuang chu um kaikuang an tam mah zawk a ni an beisei nasa thei lutuk a sengma tawk lam chu kaikuang leh ulawng an beisei a mahse a tam lutuk kha kan ding lo a. First second ania hei hi first second a lo khatah khan kaikuang a awm ka en na zawnah khan hei ka en na zawn ih la awm ta te pawh kha hei kaikuang kha chhar phawt rawh. Buaite lai chu hrehawm viau em tunah bun runpui. E seng ma tawk pawh a rin ai chuan lo tam tir mai a. Beisei ang chi nih hi. Ti zo. Ai dah rawh le pute. Hei heti hi heti hi. Muem. Hei. Tiang kha ulawng nu an lawm i kha. An paih lovang. An paih deuh lo. Hei kan ruak tawh a lo tling leh hnak tawh mai. Engtin nge in tih hnung a kal ho hian. In rawn rut zel ni lo maw? Kan paih ho kha. Tak tak ana. Ai kha. Khi khi la khi deng ha lang te lung khai ai. E e e lo hang kal lo hang kal ru. Kan lo hang kal leh ni aw. Deng leh ta em ngam chiah. Kan vak lo ang a. Zuang chhuak sangha te. An bun leh dawn a tah hian lung te chu kha kha hman leh theih mai dawn a. Tum tum kha chu bank tupa sawi dan takah a fuh vak lo a tia chu tlai kawng chu chhak nghal zel ngai han thut hnaih leh deuh a aw hei ia hetia han thut hnaih hianin min per ser ser a a vawt duh khawp mai a thir tute tan vek a ni umm tam lutuk lo ni tun tum chu kan uang lo ang uan kha kan duh vak tawh lo a bawihte ka en na tak a kha kaikuang. Hei thlai kha umm an chhoh leh dawn a tikhan an deng leh dawn a ni hun lo deng leh a tiau chhum a tam lutuk a chuang chuanin duh ang kan la fiah thei lo a ni an tan sup sup mai te ngaichang pawh dang mah kha. Lung lian tak a rawn fun chhoh mai a hu kalna tur hi kan lo en sak ang a an va balu ve saw lai pawh a ni tho ti mai rawh an sil leh dawn tho lo ang e thei a khu khu tak khu ulawng an ti a tih ang khu e hei lengphar hmun hi hmun thum hmun li hmun nga. Awm nual mai mek hei a tah hun lung lian zet mai chu a awm a hmun ah kaikuang te lang te fun puar khawp mai mahse lung a nia. E lung lo tam lutuk lung ai hian lung lo hi tam zawk. Lung khu pakhat ania lung lo khu e kaikuang lian lian tawk lian tha ve a tiang kha kaikuang lian tha an tia khawthlang lamah pawh hian kaikuang lian tha lo ti ve tho mai a khawchhak lamah pawh a lian tha an ti tho a ni lengphar pahnih awm bawk a khut a hun bawihte ke bulah hun lengphar tla pakhat i chhar bawk a e hei a tun tum pawh a beisei ang chin khu khu ke bulah khu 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 tal kha dawn bawihte. Mahse chin ang em em kha chuan tam lo a hei aw nak kai kuang an tha nih hi helam hi tum hrim in. Vak chak em em mai le. A then hi chuan chu chang vak. Chila kha kuhva ka lo hak a, ka duh ang pawn ka comment thei lo a. In mi hriat thiamna ka dil nghal mawlh mawlh a ni. A hai darh thin a, khawi hi nge ka chhar hmasak ber ang tih hian rilru a awm thin a ni. Awle lo kal leh rawh a ti tawh a, min hauh leh hmain zui leh phawt. Mi hauh hi hrat ve si len deng tupa hian chuan chuanin khua te a vawt a kan den ai zawng zawng te hian mahni inpe zo takin a deng a ni a chuvang chuanin a thu kan awih hi pawimawh a ni tah huan hmui chiahna kan thleng thla a a deng leh nghal dawn a ka en tha lutuk ngam lo a amah hi chuanin ka en dawn em. Umm fuh khawp mai a tunah hianin ka zuk hmu a aaa rapthlak tak a ni kaikuang chu maw an det thliar thliar mai a ni ih engati kan video hi a va fih lo ve a va fih lo ve camera hold the camera lungphu rang zawih zawih khawpin ka zuk en fuh a kaikuang an tam lutuk. Kaikuang in lo bawm nasa khawp mai a tun tum hi chinah khan kan camera hmai a lo paw deuh hret a khu kaikuang chu aw an thut chilh reng a tah hian nau lo awm ah kha heng kan thil man hi te hle mahse u kan ai u an nia u lawng a lawng lawng hian u lawng an ni. E an te tir tlir a e ka rin aiin e aw kaikuang chu an awm alawm ka rin ai chuan tam lo ka zuk hmuh lai kha chuanin min rawn hual mai ang tih hlauhawm tak an ni kha tak a buai te kaikuang kha umm a chhar tu te pawh hi an kut hi malis a ngaih ka ring a thlen hunah chuan a deng tupa hian zui leh nghal a beisei ka ring a lo va kal leh mai hi loh chuan min hauh leh ta i thel i thel aaa ka duh angin a fuh tawk lova helai sir kha thelh deuh a ka va hmu ve zuai hman a ni. Amah hian tam em a tih tam em nge em lo chu an lo em ang kha buaite kha tak a ling. Kawng pawh lai khi tiang kaw leng kawng tiang ma lai phai chuan. Na ang ning salai phi an ti lo tiang hi chu. Chaw saw kau kai kuang a an ta ka bal saw kai kuang ih ku a rual rual khat kuang rual ti mai thin a ni ka nau an hnungah sawn a vak phei mau nga mau u rau rau ah chuan ulawng hi tui U tawk tih vel te ai chuan u lawng umm ka u min ti lawng lawng ula ka sign ei dawn nia an tih thin kha ni maw hetah chhakah pawh hian a awm ku helicopter bali phur te an ti tunah bun hnak ek umm a zia a zia zia. A zia phian zel mai hei kan sangha bawm hi mak khawp mai a a khat chak riau mai ang a ti kan kalsan thin a chhar tute hi a chhar tute hi kan kalsan thin a an ti pung e e e han hai zar phei chuan umm denna tur awm leh nghal a niang deng tupa kal leh nalh tawh mai a zui leh nge tah hian ti leh dawn a a veh leh tham tham a a veh leh tham tham a umm deng leh ta chaih mai a ka va hmu ve hman thin a tlem a zawng chu zahthlak te te in khuh fuh ve leh a hei kaikuang chhuak deuh lut helai kaikuang hi a pawnah awk a ni tiang hi pawn kaikuang awk an tih thin ang khan ta a hmai sawn kan pheipui leh mai dawn a ni hei chhuak nal nal nuam an ti ngawt ang. Kan man kim duh loh an nia khang kha. Hmm. Hei hei ka nau ka nau. Ka kuang a. Teng tupa hian a thiam ngang kan tih tawh. An tih kha nia. E hei hi ni maw. Khu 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 khu. Khu khu ke bula khu vak chuk dawn. Lian tha bawk sia. Aw kuang te. E hei kha kha nih hi. Zela ro chang an lo sak. Hi pin Zoram mipui kan duh em em mai. An lo sak aw kuang te. Lo ni ve leh tlat mai. Vawt pawh an ti phal tawh meuh lo ni. Kaikuang chu awm ve leh nual in kan ring deuh a keimah hian bikin a bik takin hnap hi tawlh nge tawlh lo a hriat tawh loh hrim kan han khawi a lo hnawng leh chap zel a kan han liak a al nge al lo a lo al chep hi chuan hnap a lo ni leh nge nge thin dai emaw kan ti Liah kher loh chuan hnap a nih leh nih lo hriat lo a, erawh a a lang sa lo chuan ka en thuh tak hi chuan Kaikuang an tam a nih hi tunge tam lo tih e hei leng phar leng phar suk dawn hming a khai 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 tunge tam lo tih kha nai chu fuh chiang te a chen a ang i khup a kha i khup a kha e aw kuang te ni fe leh tlat mai char tu pa pawh car full lo chuan char hlei thei lo a kekawr fan thei lo tlat thei lo tlat mai a khup a thip vek tawh an in bawh thuah ṭen ṭun mai a khung ho chu engtin nge an lo awm khawm theih ni vang bo dawn khu lo char pui ve la ka char pui zeuh chuan hei lang tha thei lo tlat a ia kuang khat kuang sangha te te thlang lam atang khan char mal mal bawk a tunah an char ve chin ang e yos pakhat e a char hi thil na mai a lo ni lo nih hi a chak awm viau chuang lo i rin ang a ni lovang lian tha hlawm khawp mai helai hi awm khawm lai deuh vek a ni a an char zo tawh a hei sangha a fiah lutuk tawh a a blur deuh tlat a umm ka leh daih tawh mai a ve leh den den tawh a tak hian deng parh leh su ni ka chiang vak lo u lawng chu tam vak lo a chhuak nel nel mai sangte rawn lang nghal thelh hei sangte chu an awm nek nek a nih kha khalai tunah kawh ah hian maw. A awm kha ulawng pawh ka dap kan mit a ngaihnawm tawh hemi hnuai hian tam lutuk ka play eng ka pause lo a rawn phei pui a mak thin e vui te hi a no hrethiam phawt mai ro kan cut mai dawn nia leng phar pathum chu ka hmu a e pali kaikuang hin tha ni cheng tawk lampang hi mahse he lampang lui hi kan beisei hi an pha lutuk lo va sangte hi kan man thin tlangpui nia thin lamah chuanin suang sau tih vel Johana pa lui tih lah kan hrethiam deuh mai ang chu Johana pa lui kan han tih khan enge heti nge a a aw ang a awm mang lo a tih ulawng chu hmuh em awm mang lo a tih pawh hian cheng tupa in a aw lawk chaw tan leh lawk hnah kha kan lo peih kan lo buai fai lawk nia kan man tam a tih ngai lo e kan man tam ve deuh pawh hian thil tu duh tak aw aw ka lo buai ve lawk a buai te sawn in kan man tam lo hlau se sangha te lo va sat a kaikuang an tam khawp mai sangha i dah tawh mi ah oi lo hnah kan lo char pui ang e a rawn eng aw bun lai tak zawh e a ler lo thei a aw i i bun tam mah mah thin a char hi a buai thlak ve deuh nek a ni a lang fiang chu maw char ve ka duh chiah a thenkhat chu lo lang chiang lo mahse a hmuhnawm tawh tho vang. Hmuh nawm tham chu ni tawh hrim hrim. Rawn en ringawt mai rawh u. Mahse subscribe tih vel kha theih chi a ni chung lova. Khawva karah phei chuan mi pakhatin vawi hnih subscribe tur a ni. Chhar tur tam lutuk a. I rawn bun chiam zel a. Deng tu pa ni kha. Khawvel pum huap a khawvel pum huap a kha tiang meuh in rawn phawrh chhuak a ni. Ngai teh u a dang pawh la awm lo maw? An lo deng leh a tah hian hei kaikuang chu per ve leh neuh neuh a duh ang tawkin a denna tur lai kha a chaw chahna lai kha kan chiang lo a chuvang chuanin deng ris deuh titih kha a nia mahse deng dupai chuan ris kha a inti phal chiah lo va ama chan ni si lo. Kan veh chhung a rei bawk a sangha pawh a khuh vak lo ang tun tum chu deng ris ah pawh en ta cheu hu a tia en hian a tam hmel loh tlat kei tilai lawk ah hian awm leh aw an lo chhar sela veh phei leh ta them them a kan va kal hnaih deuh loh chuan ni hian hmu thei dawn si lo va khawi lai ah saw lai vel saw ni ang. Saw lai saw saw lai saw theh thui deuh tawh mai rawh hei hnim a khuh tel palh a tunah kha chuan a kang vek dawn sia tlan phei ta bun bun a ni fuh vak lo maithei mau a awm a a khuhna tak khan sangha tle pakhat chu a awm a hnuk chhuak mai rawh mau a awm kuit vek awm tawh lo kha sangha tle sangha tle pawh an ti phal tawh lo ang sangha tle ni khu khu bawihte an che leh nawlh teh se a dahna tur hi tikhuan a stand siam chawp a ngai a a paw chuang lo ang. On ri ri on ri ri sangha aw ka ka side a fuh lo nih kha ka rawn pui ang che lung ka lo dang aw ka thei em khawilai nge lung dah tur tah hian lung kan thun ang a thing leh char char mai dawn a ni sangha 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 man rawh chung u sangha te a rawn theh chhuak a chu ni ka en tha duh lo a a tle lut. tuk a aw a tlet em avang hianin a rawn reflect let thin a chu chu mipui mit a ti vai ang tih kan hlau si aw ka va han hmangaih tak cheu em chu mau hnuai mi khu leng phar a ni hei thenkhat chu an lo vui dawn dawn a khang te khan nia intih vui vai te hi hlauhawm em em a heng lai ram chinah chuan in haw sawn ang tih te hi hlauhawm tawh a thlarang tih ang reng ka center hian in koh chhuak nasa tawh si a chuan chuan in tah sawn pakhat ka va chhar ve lawk a nih kha kaikuang awm ve nual a tun tum chu tam deuh han tih ang tur chi phei kha chu a ni lo mahse awm ve neuh neuh a ni leng phar kha an chhar neuh neuh a kaikuang awm ve nual bawk a ka la cover fuh ang chu maw hemi hnuaiah pawh in la awm kha. Aw kha min ho leh mai lo chhar mai teh u sei leh mek a deng mai thei turin ka lo en pui dawn a ni aw saw lai tak saw saw a dek tuar mai hming a deng va tawh tak ka en na tak hi i thel hei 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 ta pawh hi la det tur a hu i hmu em a thelh deuh a tun tum chu ka duh aiin ai a hmu thei emaw ka tia a lo hmu chiang thei lo nih hmel maimawm te kha hetah hian hei buaite a rit viau tawh em kan ti leh thei thei tawh khawp mai a hei kan ruak leh lawk dawn a mi maw. Kan han ruak leh lawk nge nakinah a char khawm lai kan rawn ti lang leh zawk dawn e. Hei leh mawlh mawlh a chin mi kha duh angin kan ti lang kim thei lo a chhan chu a kan duhna kha a lo khat leh deuh tawh vang khan kan han ruak lawk a tah hian deng leh dawn a veh phei them them a veh phei them them a hei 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 tlai te kha ah va han fuh e kha kha chu ka lawm khawp mai keimah pawh a khuh dan atang khan maw pawt chak lutuk lo la. Khu a then chuan chhuak eee chhuak rau chhuak rau nakinah lo inthlah pung leh ula umm eee chhuak rau chhuak rau in lo inthlah pung leh dawn nia hetianga Kan han chhuah ṭhen te khan keimah ni tan vek lo ni ka taka lung. Khawi nge in han ṭhet leh tak tak ang hmiang? Ei, ka kuang, ka kuang khat, lawng, lawng khat, in the pai. Nuam ve khawp mai zan in nana chu. Zan nana chu lui deuh hlek min lo hrethiam mai teh u. Seafood an tam khawp mai a. Fuh chiang te a ni khawp. Kan phuah tawp kha nih dek dik thei khawp mai. Fuh chiang tek tek tak a ni. Hetah hian bawk a. Hetiang tur chuan rau deuh hlek a ngai. Christmas te kha hman that a ngai a tih ang a hman tha tur chuan. Hmang tha si nuam ti miah lo ho an awm laiin hmang tha si nuam ti tlat kan awm thung a thin a na Christmas te hi. Leh phei leh them them a saw lai sawn an deng leh dawn a. Deng a. Umm fuh leh chat mai. Hnuk chhuak mek a sangha te pawh an tang ve leh a buaite kha tah hian lung a awm em kha kha lai lung kha lo la mai teh lung chu ka ak a mahse ka zen ngam tawh lo ulawng a tam tur ka ti phiar ang tih ka hlau. E lian lutuk ulawng khu sangha tih vel te chuan theh chhuat nalh nalh mai a ni a engmah a nih loh kha tihna ang deuh a ni khatia kan theh phei kha chuan maw hriat reng tur a ni nakinah in lo kalpui ve anih pawn hming a hi mi hi len deng thim tupa a ni a ka in ak ri tawh lutuk a duh ang tawk tawkin ka che thei lo a ni. Nupui ten in lamah dar chu malis ve ngei chu ngai ang. Heti zat chhung ka ei tur khan ak ringawt mai ni. Umm kaikuang leh ulawng deuh hlek a nia zaina kan man a hi. Sangha hi an tel fuh ve palh hi an lawm awm duh khawp mai a chutih rual chuan a sangha beisei lutuk ang chi kha kan ni lo va. Chhan chu ulawng ei chak a kal kha kan ni ve a. Umm bun dawn e bun dawn e leh hnak mai na. Umm beisei tih san lutuk tawh chi ni lo va a chhan chu. hei a chaw chah hi an lo ei zo tawh thin a chuvang chuanin kan beisei kha kan ti sang lutuk tawh lo ni helai hian sangha te Come on, come on. A chhakah hian an teng reng a. Buffet leh chhoh leh tham tham a thenkhatah chuan awle saw saw lai sawn deng dawn a ni e ngaw rawh. Mahse fuh deuh tho a vawrh na mah mah a a kang vek umm pawi lo tlem azawng chu a tang tho tur a ngai ang mau a va khuh tel khang lang a pawi khawp mai a tum tum chu mahse a chi tur te pawh a zuah ve te hi ngai thin nia pawi ti lutuk suh umm helai tak hian tawm tawp a awm a. Lung an thun leng a tawk a tun tum kha chu an sawi tak ang khanin len a tawm phei vek a mau ah a inbat kang a chuvang chuanin kan beisei a pha lo a marawh chu sangha te chu awm ve neuh neuh a. Man lo tawp chu kan ni lovang mahni fuh chiang te kha ni hrang hrang a fuh lutuk loh pawn maw kaikuang ang ve nual awm kha sawtah saw leng phar khat hnih thum pali vel chu awm e leng phar pawh umm tha hem hem alawm le hei bak bak mi pawn an man thei bik nang tunah hian a thlir tu duh tak in lum atang khan ti zat hi i man dawn miah lo a ni chakah kan han deng leh nghal ang e. Siam leh mawlh mawlh a chuan chuan deng fuh tawh ngei in kan in ring a keimahni lampang pawh hi tim deuhin an pan chho a aw kile lai zawn tak hi khi ka en a zawn tak umm fuh khawp mai en pawh ka en tha ngam lo ka thaw dep dep a a fuh khawp mai a tun hmunah chuan a theh a kha a dik hrim hrim a a boruak kha lai vel pawh kha umm. Kaikuang kha chu dawn thiam zei zei khap mai len den pah pawn kaikuang han hup tih vel mai mai chu. Kan man loh hi tam tak an la awm a ni tih min han hriatpui ula kan duh a, chhan chu in man zawh theih pawh a ni lo. Hming a mawi tih. Nia lehlamah chuan a light vang hi ni pakhat a A bial dan chin kha a hriatthiam har a ni. A light hianin khawi laiah nge sangha an awm tih a hre tawh lo hrim hrim. Chuanin kan thlak anga. Ka ka pai a ka phawrh ngam tawh lo lawm. Ka ak lak loh. Kuhva lo siam pawl te kha awm angai nih chu an hotupa in. An han phar a kuhva maw ti. Sangha te. Tih vel hi awm ve nak nak a. Ruang pawh tam mai a. Deng tupa meuhin a tam a tih hi chu tlem kan ti phal lo a ni keini ho chuan. Leh tlat mai na. I leng par pawh awm ve nek nek mai a. Thum pui pawng pawr sawi hi. Awm ve nual e. Ka chhang beih phawt a ngai. Ka chhang. A kai hnawh ve deuh loh chuanin mi ho deuh hrat nek a maw. Tunah a bul lai kan lo en dawn a ni. Eee kei a ngati nge khati vak vak te chu in lo ti mai thei. Mahse kan deng fuh miau a, khawmual a thlen tawh chuan han lak loh em chu kan ti bawk si. Aa eng pawh ni se. Hei hei pawh lo awm ve leh hmak dawn e aw kan sangha bawm hi. Kan sangha bawm hi tiang hi man hnem a awla ih nakin zela len deng a kan kal nih pawhin hetiang hi ken tur a ni. A khat duh lutuk experience. Han hai darh le e khei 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 ai ti darh lutuk char ko ma rang han lo char nge ka nau min lo siam ve aw Heng leng phar kha u ka lut mai dawn awm leng phar tui khawp ang le Va tham tawp tawp pawn hei kan man vak vak ei ni hi kan ei tha duh meuh ang maw in lo ti nge kan ei tha duh lut tuk a ni thil diak chiah pawh kha chi la man teuh tho lo maw te ka ti vel tawh mai mai ni. Lo ka vang tlang lo lo tawh ang. Kan fuh chiang ve lo ang tih kha a awm ve leh tho bawk si. Nia i kawng te pawh kham lo maw? Mai te chu duh em? Ka lo tan chak la. Ka kha deng leh phawt ila a. An char kim em bawte. Deng leh dawn a. Pawi lo pawi lo pawi lo deng rawh deng rawh. Khu ulawng pawn awm khu. Um an tam lutuk lo tia. Chuang chuan a deng lo mai dawn em ni tia mahse e deng e a tlem a zawng kan ruh pawh hian hlawk ania kan tia deng ta ni khu a ruh loh an la awm nual mai a chawlh a ngai ka darna meizu chawlh nei lawk ang u ngaihnawm hle nem hemi khat tep tep vawi hnih hi nia. Ka tlin zawk ngawt asin leng zui a tam lo ang a ti bawk a deng dupa in nia tam lo mahse chawlh pui kha kan duh tawh hrim hrim a mah hi a chauh lutuk kan hlau a a chauh chuanin hei petrol pawh bike te pawh petrol a tlem lutuk hi chuanin chak lo ang deuh khan ni pawh hi khatiang ang chi kha nia mi ve deuh tan tawh a mahse ah awm lo ang a ti hei an la vak nuk nuk tho mai a engtia kan tih dawn buaite kan paih mai dawn a mi paih la ve a kan khung vek ang chu. Khawsai thlang atang Ah an hmuiphulna hnu pawh kha maw kan en chho ngai hriam. Hei tunah hian a tawk chiah ang deng leh emaw an then na hnu kha an turu ngawt ang. Kan nghak rei hman lo lutuk a. Buaite torchlight pawh a dik lo tan tlat tawh ang te ka en fuh chak. Thing leh mek a thing leh mek a. Bun leh dawn e chhar tu tan pawh hian a vawt ve duh khawp mai a eee a thlak thin hle mai a tunah hian a kut in zat zat luang han man mai chu ni te hian min nei ang tih chu hlauhawm ang reng khawp mai a zia lo lampang deuh chu a ni e Buaite i hah tawh em? Tham hnawk mai chhuak leh chiah a kan boruak a vawt lo chhoh tan a dik taka sawi chuan a vawt ve deuh tawh a. A battery kha a lawk a phone phone battery hial a lawk chuanin engvangin nge maw a kha ni tlat a hot reng thei lo a cold chang kha a awm. Mihring hi a changin a hot thei a changin hot loh theih ve bawk a this is khawvel a ni tlat. Everything is cramps. Kill us. Tlem tuk. Chengkawl tam hmel khawp. Center fresh center fruit zawk a ni center fruit gum masala kan pawn tlat kan chin hla pawh a nuat thei Denglai eh a tam phian anih khaw chengkawl kha a tam zawk tah hian deng leh dawn a battery low hma deuh in vawikhat chu cover leh hram ila te kan han ti deuh a helai zawn nge awm lo ve hminga. Awm lo. Hei hi chu inphun hnu chu ani ngei. Kalphung pakhat chu awm. Deng leh dawn a ni pawh a hrelo hi chu deng leh dawn a khi lai khian feh chhoh leh them them ang a. An zawng kual a saw lai saw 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 lai saw saw lai saw ka en na tak hi ka en na tak hi aw khuh leh ta chai enga a thar kha kha. Chhuak leh them them a hei an dawn a ni an hmawihphula hi an lo ei zo deuh vek tawh hlawm mai a. A han ti dawn e. A han diak ve pawm a. Lung kha phawrh vak loh ve ve. Bun leh dawn a kan in daih lo deuh hret a kan han pause lawk a nih hi awm ve leh nual mai thahnem thei khawp mai deng thiam tu par. Kan battery hi tlem tawh si a deng lai kha kan cover tha ngam tawh lo va. Tawpah thlalak leh ngai dawn bawk si. Tawpah khan kan englo lai vel kha tih leh ngai dawn si. Chuvang chuanin battery in chem deuh hlek ngai a tunah hian 19% vel kan nei ve tawk tawk a ni min khawngaih khawp mai entute pawn ka ril ka ring deuh. Tunah hian a lo chhar thawt thawt pawh min ti mai thei a, mahse min dem thei bik lo. Saw lai te saw en rawh, ka ke bula te saw. Kan inhah chuanin hun min daih dawn chuang lo. A va han duhawm leh pe kher ti hian saw saw lai thleng saw saw tham seng lo a ni. Hei bag kha lo awm leh teuh tawh engtin nge in rawn tih thin ni chhar tu te hian kan hre hauh lo ulawng vek an rawn khung a nih ka ring a heng hnuk chhuak leh a vawt tawh khawp mai hei tiau chhum tam tawh khawp mai a kan curry an na ber chu kan thawk hu. Hi ni deuh ber mai a ka ipte pui kan nghat ve lawk ang e rei lo te umm a la ak pawt ang ulawng rit khawp a ah khat lo le kan len leng dupa hi a fuh chiang mah mah ni chanin chu. Kan ti tep tawh. Bul tan chiah. Ulawng hi a duh lo tan chuan a tui lo a, a duh tan chuan tui khawp a ni. Engtin nge in ei theih zawk an han tih. Bel mawng te hian suak rat rat ila maw tui duh em em a ni. Thenkhat chuanin a ril te an khei thin a, awm ang lo lutuk mai. A ril hi khei loh tur a ni. Truck trip lian in an rawn phur a then an chet sual phah ka ti ang. Balu hi a lo hlu a ni. Kan in cover leh hram hram a tam maw tam lo emaw maw. Che hming thang a an che tak tak hi chuan mipui hi kan nghing deuh tlangpui bun rawh. Bun leh saw ta tang chuan kan lo tan phei nge tih heng lam atang hian tan ve thung dawn nge sangha pawh an tal pherh pherh mai in kan han thleng a hei thlak khawp mai a khawmaw han thut hnaih teh ka nau a hriat deuh ang chaw tawlh hi lian ang reng khawp chaw tawlh hi a vum tha a hei. Hei hi kan insem tur a la ni. Tui dawn hem hem khawp mai nakinah kan in kan insem lai vel te nakinah kan la rawn ti lang tur a ngai ang aw. Kan sem zo tawh a hei kaikuang mi pakhat chan hei hi ulawng mi pakhat chan a nia hei ulawng saw saw kaikuang leh sangha te hmun li hmun li ah ulawng ringawt hi kan sem a chuan kaikuang hlang hi tih ang zat theuh hian hmun li ah kan sem bawk a kan hlawhtling tiam hlawhtling kan inti tlang em le zavaiin kan ei tui u.